Eliza Carter hian he kan entur video Hlauhawm zet mai hi kan hmu thei turin arom pho chuaka. Eliza Carter hi construction site lama na thok thina niya. In hlui to pakhat chu an chei tha a. Hei ina hian hunrei tak chung chu an thok towa. Tun hnai deuh khan hei ina hian thil danglam deuh chu hmu in a hreta tlat maya. Hei ina hian crawl space an ti mai mun zim tak ma se chung chu uluk taka chei ni si hi a uma. Aluna kong khar chu drywall an da na nawang chuan mi tu ma chuan an hmu lo nge an hrelo zawk ni. Eng ma chuan sei lova in nei tu nu ngei po hian eng thil ma hemi chung chang hi hei ina na thok tu te hi a hril mia lovani. Rum khat chu an na tho lo ni chuan Eliza Carter chuan chu crawl space zim te chu luwa thlalak chu tuma eng thil chi nge ton in en teang. While I came across something that was really cool, and I feel like it sets this house apart. The reason why I'm just now founding this crawl space is because of this drywall. The owner, she had this drywall covering the crawl space. That's not the cool thing about it. And I want y'all to check this out. So while I was here, I found this table, and I also found this extra space right here. You have a vent right there. I think I just heard some footsteps. This can't be a squatter. Anin chei that lai a Facebook page lama a postata na e video siam satlia mai chu e video satlia mai po ni lovin thil Hlauhawm taka chuan a chuak ta zo kani. Khatia crawl space a avalu lai khan a na chung chuata chuan ke pen thom ni om tak hi aron oma heti lai hian he ina hian ama ti lo tu ma an lovani. Hei mai hi alani lo in chung khoi mo tang hian phun thom le nuiri hi alo hriat thei boka. Eliza Carter hi lau tak chuan atlan chi a hetia wa hoi pheile hian crawl space kong khar ama a ron in honglai hi awa mule tamaya omji jana chi ni lo ti hre in man mo takin hei ina tang hian a chuak zui ta ni hean chei that mek ina hi. October sangni somni pani khan sky Swam Valley tia YouTube lama in da hian Len in Estate Scotland muna hian camping nei turin kala chutia kem na tur hmun apan mek lai chuan eng thilemoni thil danglam takhi a hret tatlat maya chung thil thleng te chu a phone camera chuan alo record ta. This is really freaking me out. Somebody is actually following me and it's freaky, man. What the light? Who the hell is that? This can't be on the joke. Heta thil thleng hian ama mai ni lo alo en tu te chen chuan ati hlau tak zetani. Campsite lama a thian te fin tura hetia kal lai hian a hnung lampanga chuan
tunge ti po hriat lo hian arun zui ruwa sky hian a zui ru ni ti hria in manmo takin ramhnoi lama chuan akal luta ramhnoi pilrila chuan biruk san chu tumani I'm gonna have to confront him, I think. Just ask him what the hell he's playing at. Atumangay chuan sky chuan chupa chu abi ruksan theya mase chupa chu an campsite lama chuan akal tatlat mai a thian te tan chuan apoi palang ti hlavin chupa chu a zui ruwa engmo chena zui hnu chuan chupa chu a hlau tatlat mai Hlauhawm takin a thian te chu hril tumina phone a heti lai hian he thil Hlauhawm zet mai hi arun thleng le ta ni Oh, Jesus! Fuck! Hell! Oh! Hell! The shit! Jesus! thingkung phena khatia din lai khan an hnung lampang atang chuan khon var tui nge eng thilemani hian sky alua hian arun leya sky chu Hlauhawm takin chu tatang chuan atlan chi a chu pala chuan mechernen chuan arun la zui hal chu atumani mai theiani sky po hian a thil ton to zonga thil Hlauhawm ber alani thu a soi chuak ve hialani he pa hian a fiam satlia mai mai chu ani mel chi lova tha tumin sky hi ambayani mai theiani me cheno pangpakhat hi churma dingin chutia film lai chu anu chuan a hnung lampang atang chuan thla chu alo lak saka he video hi he no pangnu amanda tan chuan e video satlia mai mai ni lovin e video hlutak mai ania a fanu hian bom chungan da api wap chu komin a bemul mul maya api hi thlatam vak lo liam ta khan boralin awap chu he chuar chunga bom pakhata hian anda chutia fanuin api bemol mol mai chu alung te lam chu ati chia a ani tan chuan he video hi lutakani mase hemi ba ka hian thil dang lam alo tel ve tlat maya uluk davin ilo en teang hetia video lak lai hian amanda hian thil dang lam thleng hi eng thil ma a hremia lava annuwa he video en le nu hian kha thil dum chak tak maya aron thlok phei kha amu ve chawani amanda rin da na chuan anu boral ta thlani chuan ringa thi nu pia lampang atang pon anu chuan amanda le atunu chu alo la om pui reng ni chuan anga ya alung te chu ati leng thar hle ni he thil lo lang hi eng thil chia nge nia irin vele adventure outdoor te hian khuana sataka achiat zan hian investigation hi nein chuta chuan he thil hi an tong ta ni found the bothy book. You put my glasses on now to find us a bat. So this is popular, quite a popular bothy by the looks of it. Someone actually stayed last night. It was nice and tidy when we came in. So plaudits to whoever stayed here last night. Well done, absolutely spotless. Whoa. Hold on a minute. Whoa. Whoa. Whoa.
hell. No. Well, folks, it's probably about 10 minutes after our ordeal with the spooky door closing over there, and we're trying to like rationalise it. I mean, I don't particularly believe in ghosts, and neither does Martin. No. But, So we're kind of thinking that it might have been just like the backdraft of the wind. I mean, there's a storm going on outside, so yeah. But I still don't believe it was the wind, but it's the only when the wind's blowing that strong outside, and there's no, it's the only rational explanation, even though I'm not even looking at that. No, I'm not looking at it. It's moving, right? I'm honest, I don't know where to go. I don't know where to go. this can't be right. I don't. I'm not. It's black in here as well. I can't see a thing. So there's a chair over there, and it just started to move, which is No way. I'm not even. No. this is bonkers. I'm not having any part of this. That is moving. Jesus Christ. It is moving. That chair is moving. Just leave it. Come out there. Oh Come out. Christ! I'm gonna drink some more wine, I think. Christ! No, that's poltergeist. All that's poltergeist stuff. That's not ghostly. Until ton hi chuti han rang bur chu ni lo ma se mani tonatan po thil it tak chu ani hau lo maya an hlau ve deuh ti po hi hai ruala ni lova amai ro chu tlan chelova an lo om ji zel ngam hian an huai sen zia ati chiang viau mai voi khat chau po ni lo voi ni ve lai mai thil tlang ron oma chu po ram noi camping na huna le ngal a Hlauhawm du khopang le The chosen one hian he video kan en le tur hi Reddit lama hian posta he video hi kumsang ni somni vela a posto ni in he thil hi ama lak ni lovin akazen la kania chu thil chu akazen chuan lo thon chong ve in ani hian Reddit lama hian aron pho chuak ta ni he thil hi damdo in hallwaya thil thlengania The chosen one kazen hian hallwaya chuan mi ngakin heti lai hian alang thaya chuan mi hring tu ma an om lova ma se heti thla lak lai hian tui muni eng thile muni chu alo la tel tlat maya uluk davin ilo endon nia hallway to pa hian eng thil muni thil dum hi alo lang theya chu thil chu achedeu hluam ni hian a hriata manmo tak chon vakal phein ava ena ma seng thil ma chu ava humia lavani thil han mu sul mai han ti donila katia vakal phei khan kha thil kha musul satlia chu ni se lo om ngai turania ma seng thil ma alo om tlat lo thla lampang thil eng thil muni tak chu ani nge yang ti arin thiam thei mai ome isakale bial nu hian ani jin bo hlan chuan ani in chu an lo lua lum saka heti lai hian anni pahni bak hi tuma an om lova ma se in hnoi lama chuan thil engamani thil danglam hi an hreta tlat maya I don't know, I was wondering if something happened. Like,
What that sound? What's going on? Video lo la ka hi chuan thom le thil dang lam do om pona lang lova ma se hei in hrim hrim hi in upato tak mai Victorian era hun lai mi dei to kha ania hetian ni zin bo hlan hian an ni pahni hian a ui le a in chu an lo en kol sak mai ania ani hian awa te chu ina hian omtir ma se a in ngai tu na chu ambang chung lova a zin na hmun atang chuan security notification te chu lai en chun zom zelin video te chu a en pa zel boka rum khat chu awa pa chu video danglam tak mai hi thona chu video a chuan Isaac Biel nu chuan in hnuai lama hian thawm hria in a thawm hriat na lampanga chuan a chuk thla a chuta thil thleng chu hei hi ni room hnuai lampanga chuan kawngkhar inkhar ri thruai thawm ni awm tak hi ron awmin Isaac Biel nu chuan en fia turin chulai room a chuan a chuk thla a hetia chuk thlak lai hian room kawngkhar pui chu ala in honga room hnuai lama a chuk thlak hlan hian kawngkhar pui chu zoi muang hian khar tu awm ni awm tak hian ama chuan a ron inkhar tamaya mak takani he thil thleng hian Isaac ata thian dun chu a ti hlau hle maya hei chau hi ani ina thil thleng alani tlat lo he thil thleng atanga zan ni na chuan he thil danglam tak mai hi lo thlenga he video kan thlir ma hian thil lo thleng to thin te lo ngai thlale thuak thuakila dining room a hmun phian da chu zan lama hian ama chuan alo tluzi maya a chan la chu tu man an hresi lova mak chu an ti tlang hle ni Isaac a chuan he thil hi tak tak ani empty chuan fia chu tuma chuta thil thleng chu hei hi ni mun phia an tun thatlat chu ama chuan chhuata hian alo tlu ler ngot maya Isaac chuan ani hne na chuan video chi hrang hrang dining room a CCTV camera ina alo record te chu a in thon tira chung video chi hrang hrang zinga pakhata chuan he thil danglam tak mai hi lo tel ve tlat maya
Isaac le bial nu chu an thil mu chuan a hma zong ain ati hlau le zual sot maya mun phiat lu ringot po chuan ati hlau to sa nak lain apia dar thalanga hian no pang hlim thla ni om tak hi run langin a hnu rei vak lova chuan chu hlim thla chu a tham ral zui ta ni a hnu le a video an siam hian zan lama an thil mu chu no pang thla nge ani ti a fin fiat chiang viau mai thai ani ilo enang. Alright, so we found something that might explain what happened last night. These tiles are of 2 children that lived here at some point. This is memorialized, yeah. They memorialized him by putting him on a tile on this fireplace, and I swear this is the kid that I saw. Mai chem na fireplace taila chuan no pang thalak ni om tak pani hi an lo bel tela alan danin hret rek na tan chu thil chuan bel ni in alanga Isaac ata thian dun mai pe lama ani ngei po hian heng no pang te hi a hremia lova alan danin hun masalama he ina hian heng no pang te hi an lo cheng ve to thin ani mela chumi thla chuan hen chen nei hi ala chen chil te po ani mai thei ani